kal torole ka phallai hen kal lokir la to ngai lo tur chuan lim ta che ka chel rai ta che ka thla che a hun ve ta nan ka shir ka du tok to ne min kal san hun tur thler chu lau thong reng reng hun pun reng ai chu liam lo lo me ro chel lu chop reng ngai mangai nei kum kho dai don chu lo ma se hi ro shela ka ka mangai to lo wang che ikal phal ka ne lo in zom na mo mal lo tak chel lu chang chang ka tlin lo mai chawani ui chung bo in thla to mai chela ka ha dam pha